ram le itan chauh bung9 ram hnuai mi kum thar man zo ve le chuan a intiam angin in report turin chuan chu aizol lama aliam le ta a police station a chuan a vain report ta police OC chu alo tha hle maya in report zui zel angai po arin lo thu in alo thla a chuan chu an kholama chuan a hole tanal nala amalak dan tur chu ngun takin angai to a atan sarkar na beisei tur omin na shilawa mani thorim ra singa mani kenga ta din chu atumber ani a NLUP atana anram thelo lam an khochim lampang sisi moalan ti thin chu lawata na dila chu village council point rim manti a ramzau tok tak an pe a helai ram hi arai nuam hle a sisi tui anti thatak alwang tlanga motor kongpui ero chuan atlo lo lam ani thunga chu wang chuan mi in an bo lo lam ani a January thachung chuan lo avat ngat maya trin nga mun lai tur hi avata zan lama ero chuan ha te ma se BA final exam tur ni meo wangin lekha azir ngat thunga lo awa zo ve le chuan aizol lama achukhlale a BA exam tur ani awangin mi in lua boy shan lavin a chian ramate chu ashona exam zo ve le chuan ho chau le a an lo po chu akang thahle a anu in a thei angin thlai si te alo thlak nual to nge a bu chu trin nga don lai an to a vokvul atuma wangin bal le basha mun ashanin asiama tin vai mi mun po trin khat mun don lai asiam boka vok chu ata na tangkai don wangin thingfang machi a khola thola ya chuan a the chuak ve boka vaw shu la chuan bang bala phun khatlat boka chumi kum chuan ra tui a tha boka pathian mal somna an donga an thar tha em maya bu chu chip zone an thara balte bashate vaimi te po a hlok le a Mizoram leilung hi thlain angai zia chu takin alo ngai to angai lova mak ati hel zoka an bu thar chu an chal chena an thlai thar te po chuan suman lei nial boka chung chuan vokte pali apui tur an leita a ti tak zeta ti a te mataka tho chuan vokpula ringot po din chwa theina omin a shetlta amai ro chu ra khata changa lo le huan enkolte ran volte chu a hau takin a hun khoral thak ria vina sha a alawa nge chuan omchil adua chumi thuwa chuan anu nen an ngai dana in mil thelo ama in nan lawa chuan a riak thina a hun tam zok chu a mang thina kum alo ve le me chuan a vokvul te po in no thadeu mai a rwal deu thoin nan hring taluma chung an vok no te chu an shala apui tur paruk le a chi thla tu tur apa pakhat chu a shal banga a thuvuna tan thorim na zonga hian hlokna a ti bible mi chu an ina le an thona muna chuan atar ko maya tuna chuan an lo in tau del ve tamoka a tho ma po a zau zela ran a vul bel zel boka tlangwal pahnih chu kum tluana in hloa aram enkol pui turin alata ani ram le itan chauh bung somna phatsan na rap thak jeni lekha amu nunun beral chuan a zirna zir zawa khwang choi thla a alo chhuat thei tur thule thil thadeu mai ron hon sak atum thu te aizola in mu adu thu te aron soya chu chuan aizol kal ati chak em a tin chak khai lama kal chu atul thau boka wangin khwang choi thlatir te chuan aliam thata a jeni to beisei taka khulaya len kwal no chuan engma thom a hri lo an in lampanga avalenga an in omna lai takla chu ala hri chiang bok si lo khwang choi thla kalau hongang ati kha chu ani a hei vo in ni som ani to a lo ho to om tak ti in a ngai to nau thina
zan khat chu Treasury Square kot vela alen kwal mai lain thangkur drama chhuah tur thu intar chu a hmu a chuti lai tak chuan ticket an ron zuar kher boka tum vak lo chung chuan a lei ve tangota vanapa hall chunga chuan a mit alen roi maya Jenny chu alo del ve tak mialin ti in a zong lu renga ma se Jenny om reng a hmulo drama chhuah zo ve le chuan a chuak bata bung9 lampan na tur kong AOC petrol pump sira chuan mi kalvel thir turin alo dinga chuti lai tak chuan nula pakhat jin ke kor ha pianal zit mai hi zunram thiar tur niom tak hian alo kal thla a Jenny ni nge in a hria a thin a pudut luta amit a han noaya a han en chian le po chuan ni nge in a hretata zoi deuh hian Jenny ti in a han kova nula chu alo le hoi thuaya ei min hria em ni aron ti a shedon lom ni engti ka nge lo thlen chau ti pa chuan a vapan hnaya karma sa khan ti chawin nula chuan a changa ilau chuak don talo emoni chu kalau ti man to a kalau bai dong man to hle sin kawa han sheve lo che min hai ni lo mo hai lul lawe keima hi min hai zo ga ni lo mo kan in hmu na hmunin azir lo deu awang hian electric enga hian min han en chiang te ka ngai to te lul chinen ti pa chuan a dara hian ava kwa thwa ka khatin min kwa ringot su izak chei na nge ka hmu ngai che po ka she ve lo iwa han tlang nel em ve nula chuan a tivin ta hlar mea thinlung danglam iputa em ni soitur po ka nga te lul nen ril ru chia ka pu hlei nem kalro inin lama ka va thla ang che ti pa chuan a bana chuan zoi te hian chuan a pamera nula chuan a kut chu a vai thalopa a che ta chul maya thinrim zet hian zonga izak chei na nge ke simo minti elo nanga khoi phak kani ozong love ati ta phiar maya an thom hria chuan a tlangwa hrai pathum chu an lo lang ngal thota eng kho soi set lo chuan a chu an ron khoi ron ta mia maya mi pui an lo pung khom ta truk a police hau po an lo lang ngal vata police hau chuan a chu an ron din hwal ngala an lo khoi na man viau maya maya loi aputa lo emo chu ti mai tur hi ani a mi pui si murmur kara chuan a khoi tu ber po chu shat mai the ani tak si lo wang le chu nula chuan ama khwai khem tum awanga mi pui thin rimin an khoi anga a soi si awang chuan thana lama an try pheita a hliam te an a sada wang le thi sen na chwa tama wang chuan OC chuan civil hospital a thon phei le ta a chu nula chung te thin rim chuan alaka chuan thu boy an siam zui ta poka civil hospital a chuan police in an veng taran maya chuan a thil to chuna ti hle mai zana po amu hil theilawa sola a ei thei heklo atak sana chu pachang takin ne twar theya amangai ber phat san na ero chu atwar dam theilo dam lo dang te chu zana an mut chia lai te chuan ei ngai to na se em thina mana minu pong swal tuma an pu to a tuna anula khwai khema pu ani le a amangai berin a han hriat lo tak thut dan te a han chu thina achang le tlangwal dang thazok a hmu ta ka bangin in thiar filim nan ati ani te aringa achang le ama ari thei em awanga chanto ka khware la chunga lo thleng ta ni te in han ngai to thina thil omzia chu hriat thiam lei theya angai lo hiala achang le amu mang mai ani te aring rumruma thang har tur omse amu mang lo ni se ati em a ma se atak tak chu ani tlat si pui thiam lal ber kodlaya meilum ai na hmuna azui tu in la le swa a phatna chu mishinga chu ka shilove ati te kha han ngai to chuaka phatsan na hi nimin luka piang chu ani lo ti chu asia
Mahse ama nun nge ya a han thlen ve chuan rap thla ka ti em a aril ru te chuan o meiche hmangai na hi chu alo va toin alo vatin tak em meiche hmangai na ai chuan mi pa te huan na po hi alo la thlum zo ka ni hi min khoi ron tu tlangwal te kha chuan ani ai chuan le sang tam takin min hmangai zo khia lang ran vul tu in ran a chom thawa atum ero chu ro phuna tal atan ani o meiche ril ru tunge moring le to ngayang che patsan nangun nama mangai na thinlung I hliam hi tam chwa pui rol ani emni ati a amaya chuan thlan tui chu ala bol chak mea chumi tu zing dar saria chuan chuan anu le Anko High School headmaster zira chu anlo lang hlol mea police in anlo ve na bang chuan anu chu alunga chhezwala mitui parol treu chung chuan a fapa chu avakwa chuta mamboi avahan lung chia thlak em vemo damlo na kalaya police hialin an han ven che chu o kannu fachan hi chu avahan chetak em ti in na chapta zoi zoya chuana po chu alung chia a abianga chuan mitui alo luang ta zunga headmaster po chuan a khap nam sok mai boka aveng tu police chu a thau thuaya pona a chwa san ta deya anu chuan hai puzira nen kan lo kala I chan chin kan hriat ve le kan lo liam thanga lani ani hian mi a khongai em mea ni sin lok po khan thana kan bakal du na an hau tu pa nen chuan kan han in bia a avin kher le ngal ka fapa hi atete atanga ka thei to ka tong trai na ne na kalau in kol thin ani a lung in dai na khop em chu thil ate swal ka ring lo ka han ti dega if pa chan chin ishilo nang ai chuan kan hre zop dai tun lai thang thar te hi an du le pa te rin ang an ni lo reng asin irin aya makfa inei ve ani mai tun lai kan ram shi ve hi nu hau wang ani hi kaini police hau hian kan hriat chian khop mai hi mo minti khum boy maya mamboi engthil nge mo ilo ti swala hetiang em a kan tak mai le hetiang em hi chu kaini ang chunga chuan a thlen thei ka lo ring ngai lo sin na ka ti em mai ti in a maya hupa a chap le ta zoi zoya chuan tra o chiao hian kanu min she thiam sham ang cheo pon lam mu thei dana chuan thil ka lo ti swal ani mai the ril ru chung dana ero chuan engma ka ti swal ka shelo ati ve a chu mam te enge om sia ka wa han she thiam lo em thil om thei ngai em ni mangai na zik bul wang ani kanu nang ma nge in iton to nu ani awangin ni she thiam ka be sei a han ti a headmaster chu alo in rol thuaya ani le chuana chunula nen chuan in she thin chu ani amo ti in zota she thine kanin mangai to na kangaya lekha po voi tam tak kanin thon thina phailama akal tir laya a lekha min ron thon masak ber phe chu andin hun le kadin hun a in thau zia ka ngai to a ka changam lo hiala ma se min ron thon non le ta ka wangin ka chang be ta a ale khan hunung ber po thlama sa lok khan ka mu a alau ho tur thu le in mu adu thu te po aron soilok pek si a chuana ti a e chu te si awahan mak ngai ve mole ti pa chuan headmaster chuan a thutna chu a potna ya mi hria thlau tak chuan ani le in che swal to em ti in a zota che swal su e chung ang chu pathian dan kal ani a tin kanu min zir tir dan ani lau boka chu tiang lam ril ru po chuan ka kom lo zep thu a siang lo voi khat ero chu kan in fop ve zakmel de tak chuan ati a e chu tiang ni si manzana chu ti taka ril ru dang lam pu a pong swal tum ang hiala thu boy han siam du le si chu afamak ngai ve mole a han ti a
chu tak chu lom ka hria thiam thei hlek lo hmangai na zikbul chu manzan po chuan kan in hmu lo rei to em awang le min hmangai ve nge ya a in soi thin si awangin han kwa satlia chu patum nge ya ma se thinlung dang lam dai alo puto chu ni in hetiang hian kan omta lom mole mama chulai tak chu iti swalna ani chu phak lo zon chu boina khanei uk lovin thlo itumani chu milian le mi hausa keini angin zanbo kan nei phak lo zia ilamu fia lo ani chu ini na le din hun a hri chiang ta a adu le lo che ani me lom ati lai chuan dam lo kan hun a topa an chwa san ta a alo dam that le nu chuan chuan a chu a chung chang rel fel ngak torin tang ho pur na motor dum run mai chunga chuan an da a chu zir top ni tlai kho har thak dang dai tak maya chuan central jail lampanin an phur liam ta vungvunga jail run thim ma handai le tamai chu na ti em a nun beidon na alo nei chanta a pathian hi a om tak tak ani si chuan heng ang thil te hi chu angoi bausan mai du don emni pathian po hi alo om tak tak lo emoni don chu o ani lo vek le zak thei lo piang din chan na khovel hi ngai sak tla ka angai lo ani talang ti te na ngai to thina